hay le hay Mizoram hian kang mai hi achuak ngun khop maya chu ka vei ema an kang mang thak thak maya an fe lan ten tu ma in an omlo lai ten in kang atam maya kan thethewin arin oma chu ka vei khop maya mi ten khongai thak ka ti thina harasan tam tak kan pum phel theidan tur omin ka hri ami pui ta na hria turin ka thiam le ka hriat ve na te tam lo ma se mi pui hria taron pholan aron tlang zar ve kan du ani te chuan electric hi kan mang bop mop maya a thok tu le mi thiam te tu ma hen ron na chang kan hrelem lawa helai tu na ka da hi plug ve ani maro chu plug ve ka da rual hian hei chu plug 5 ampere lek ani ke min hetiang thi kan mang tlang puita plug te ang hi aman pot loma hei power plug kan tia hei hi aman pot tam ta dei zoka chu wangin kan ina kan man don reng in eng plug nge kan man don ti ngun taka kan ngai to department athiam zok te kan ron hi afin thla ka ti chuan kang meila ka po tam takin kan him don ani ti hi a hriat renga hei chu plug te ani wangin hemi khol ang chi te tun la ya thir kat na te machine te ron chuaka changkang tak ta khol ron chuak zela chu ti rol chuan hemi plug te hi chu electric bulb han kha I tel tikhin nan han bali bal nga te po chu do langa plug hianin azowanga tun lai bal ut te tlem maya LED light te halo chuak ta zela hei hi chu thil tak taka khol ten na lo thok do ni la hemi plug he chu arin tlak lo ti na ni chu enga tin tlak lo kan ti chuan ampere pot le ma ama hi adar chuang mi ate veka hei hi chu alim loi de uleka chu wangin heng te chu lo mang don tel ar in pek nan te bal ni khata chuan apoi mi alo chu ti rual chuan khol ang chi hrim current tlema eina chi a chuan heng hi aman tlak lawa kang me chuak du maya a trek sek seka hemi chunga kwa palia hian dar om veka ta hen ta khan kan juk vit luta ane 2 pin te 3 pin te kan lo vit luta hi chu a tha tho mai ma ro chu du thu sa ma chuan helai mi power plug tak mai hi chu hei hi atum tlang ta hei ai sial mai bik ta hei poi man tam deuh hleka tam over chu ni lawa hemi chu manen tam hlei khop mala hei chu du ang chuan fridge refrigerator te mangilangin hei chu TV chuana bi ka te mangta ilangin duang chuan I atlowa ngai tom lo savelem lawani heta chuan khol te ma changkang deuh kan man chuan asa hen akang du lu tu kani hei po hei tlema kang nual to heng hi chu hemi hi chu power sang deuh te khinan thing zai khol te tun la ya machine changkang deuh te lo chuaka hei chun adol ve thei ma hi po hian kan man ngora dan jir khan adol lo ve thei tho mai hei hi chu man potama atum tlanga hei hi chu alim loi hei achung te poi a sep sel maya thil tak taka man tlak lo kan mangni pon ar pek nan te le chian ni that nia te po la hianin hela hian kan connect anga bal te chu tun lai bal wat te tlema adol tu kang hei hi chu tlang pui thu chuanin arin le duap deuh ti na ni chu a thalo to pe ka ti na chu ni lo ma se tlema khol changkang do kan man chuan trek chira hei hi rei lo te a chia hei chuan he adol ve dewa aman po tam dewa ka ti to kha chu wang chuan karen hi in kang ti na ti tam tu te po ani na lai hi om ve thei boka om lo hlan te po hian kan om lo lai te po hian electric hi heta off vek thela kan ram kal don te po hianin kan off vek chuan kang me hi achuak mang lo tlukani bal khat te mo ar in mo kan lo ti thei ngila karam kalsan mo kan ram ri hlan te hian mo opa helaya tun la ya chuan MCB te lo chuaka changkang to MCB the vu or shamilami pui hian line fall dona khan line engmo diklom chuan aper de maya ain off de maya in chunga karen lu to mi alo ti na nia MCB ti po hi man war na chang hriaile tha in ka hrekhop mai ti kha kan soi du bok ani Tuki
in đâm tham ô kan dam chat de la kan han dele thaya lo mum hle mai ni etro kan dam din hun han thir nin kang mai chuk electric wanga kang mai chuk tam tak the thina electric department ai lo tho to na tang te par khanin experience te po hai nei ka ring da mo vì giống đặc ni tập ban cái gì vì ông bốc à mình chung chăng tập bôi mình khile tour tập bôi à ini ning kalau khade wa không ai mình hàng khile đó là mi à in viên đan te kha mình nói cho ta cả chuyện này cái này sẽ là cái chút mi anh cái gì tiền thấy chút này là wa nang mà pon mình biết anh chile về mi là chile chút mi hi cái này vâng chân hay mình rồi mà hiện tu mà tăng tôi vui ní thêm mà hiện càng về chúa cả cái chuan cái lưu hiện na cái lâu tiếp theo na hay lấy mình về cái vàng in nồi tới là in san tới po hi hiện hay chút lẽ mình abu ruột cái mình zong sinh hồi tuổi chân là này thấy á càng về hay chỗ thòng nó hạc lại nên hiện anh phải làm thế mà đâm cả làm thế mà nan thổ lan thế nào mà in lâu càng á mà mình ông lâu lại hiện thế chỗ anh artel con là zualin kasia cái lưu hiện lâu nó về ngay mất chuyện á cái lưu khác nó lẽ mà sẽ thì thấy cái này bốc xí là vậy cái đây em mà nhà thế mà nó cái lâu experience về anh cái lâu chút về đà nẵng chuan Mizoram mà càng mấy tâm tak lâu chút cái chỗ hay chỗ và khát chuan vì bụi tế pon cần xuyên lâu vắng càng mấy chuộc electric cần fit đàn thế là zero lâu liên tục xuyên cả xuyên in electric yam te bokin mi in kan va fit an va fit klom ta boka angai tua da na chuan anei tu in nei tu ta chuan ami ka ba kan felem lawa enge electric suya man tur ti te in ang plug ne man tur ti te po an felawa fiat ngai na ombok lawa an ma ni kalkong lo na cho ka mo pu tu electric fit tu po electrician po lo ni sek ro se chu wat a fit tu te po hen mo phun thui tak kan nei hen ka ria amo a chan chu ka soi to ang khan mi te chuan electric an pot ve ru inten sathara an nei chun te pon an han tia department mi lo me po electric mill fit sakara o an tia an han fita te chuan a fit tu ten mo kan phur ka ti na lai tak zo ga chuan in kan va fit sak tu te chuan ami ka mak eng man thelawa department mi tel experience nei te chuan in kang mei la ka him do nem ti kan ngai tu te la nga ya tu ta chuan electric kan fit hian am zia chu te khin nan electric mi in alo sathar ta connection department adil ta a form te fill up ngai ve tan fill up chu ta chuan te khin nan light po na chuan panga ti kha report ngai te report form a fill up ngai ta amo chuan plug point a khan pathum kan lo ti ta boka ceiling fan kha pakhat omangin lo report ta ni chuan department chuan sarkha chuan connection chu peta chuan hun le ni te local liam dewa chuta chuan kan in te kha kan duan kan lo tot ta dewa kan lo zau ta dewa te chuan bal pathum pali kan lo bel ta thota kan connection te report form mi kha kan bo cheta ti na ni chu light pon kha te kan panga ni lai khan pali te kan han bel ta thota chuta chuan plug po kha atira pathum kan report ta te report form kan fill up don plug panga te mo kan lo bel le thota kha dan kal tatania tu phal po ni lawa ma se department kha tiang khan tu na in external zau kha kan va tu man an va to lawa chuan a electric free bana changa po na free khan a dolem ti kha tu ma khan va chu na chang an se to lem lawa kan du za plug kan lo bel kan du za light pon kan lo bel ta kha current kha kan lo pot pung ta electric kan free hon kha ti len na chang kan lo se box ban le in car kha electric free kha i thak ti ang a zo lawang ti na chang hi tu man kan se to le si lawa
ti chuan ram an kal ta te khin nan an fe ta ram ten riasan tan electric kha an kal san ta dei maya tu ta chuan chen khat chuan an thai hota ar inamo bal pakhat an lo la pe a zana te vota ting si nga te vota tiang ti te namo ti chuan khatin khan thil kha kan lo te tapop pop maya chu wang chuan in tam tak pakhat hi chu ei ma ni kan film khor lo awangin le department la thok te karon na chan kan fiat lo wangin kan electric free fit le ren kha free chachi kan manglem lewa man tom deute eng ve thei tur kha kan lo mang tlang pui ta mizoram mi tam tak hian mo ti la ya chuan kang me hi chuak lo ti ni lo ti ka ngai tu ko mun huna hian wangin tu na ka soilai me po hi ka tong lo ngai thatu te chuan ngun te min lo ngai sa se in hello fit te po kan lo nei ta tv kan lo nei ta thil tu la ya in su la pon su na te kan lo nei ta zel khol sang khol sang ka ron chua ka mo ta chuan plug te tak te kan ti 5 ampere lo nei ta plug te chi mo khang ate khan current sang de khol machine te lo chuak zela khang ate khan kan connect ta plug te hi chu man plug lo ku kan ya chan chu plug te kan ti chu 5 ampere he nia mo chu kha chuan at plug te a hi chuan in 2 pin te 3 pin te kan va vit ta te khin nan bal pani pathum te chu adol le tuk te me mo plug te po kha man thei lo ve ka ti na la mani lo wa ma se te khingan wat som kuate wat za chung lam te wat za ni chung cham te va vi nan chuan plug te kha ama alem loya man pot lo ma chu wang chuan a tek sek ka voi khata a che mai lo wa ko chang nge ti kan man zeu chuan kha plug te kha chuan lo dol ta lawa ti chuan i akil na te kha lo thola kan bu thlan te kan bu thil lan te na lo te ka lo te ta plug te a chuan plug te hi chu mana to dik ta ka chuan in ti te chen arin a te bal ni bal thum khai ta la chu tun la ya chuan electric bal te po hi led light te chu ka uat ku alek te om ta he hi chu plug te kha chuan adol tura ngai tai la mo ma se plug te a khan current sang de te po kan vitamin ti de po nan mang tur hi ka bu fo wa man mi alo tur ti na ni chu plug te a chuan power sang lam pang sim kha i siri te chu dol ve ma i siri chu awa te tlem e ma ya ma se khol te ma chang kang de ti nan te kan manga chu kan ngai tua lawa adol lawang takin ting kan ngai tua lo kan pang vak mai mizora wa hen kan ni vekin karina mo tuna pakhat power plug kan ti chu e plug lian deuh hi anita man po atam ta shata te nan aman za chu ka soi mai thelo plug te hi chu te khin nan ten som sari ve lo ni ta se plug lian kha chu zathum som nga te alo ni dora ma se plug lian kha i min tu na ka trongai thatu ten an lo ria ta to na ka du chu plug lian power plug kan ti kha chu at man po tam deuh he ka chu wangin EV connect na hian hu thei tai la tu to po hian TV chon karen he san lawa amaro chu cheve thei ni wangin ama hi power plug kan te chu asa ve lo dai ngoi maya in machine tun na ya te kan pang ta a thir tan na te thir ver na te kan connect ta nga khan power plug kha man nge tur ti na ni chu khatiang ani chon kang ve la ka po khan i a him dam em baka ben ver thak le maya in chu baka chuan tun la ya MCB tun ma chu ngai lo hi tun hu chon MCB hi se lo po ran tam vak lo nga se lo te pom ve thei thawa department mi tan lo chuan MCB enge ni ti po an se lo wanga MCB hi hom zia chu ten kan soi fi anga MCB chu that na em chu helaya main street bulvela hian in chunga hian i kan huata ti chuan kan in chunga khan na te lo thopin khol te lo mang ta ni ila tin khol po lo mang lo po ni ilangin electric cut te thin sa zu ten lo se pil tang se electric neutral le fe sui ka lo se pil ta se kha i MCB a khanin neutral le fe sa in de le ka chuan MCB kan ti tak ka soilai tak apera mo ka ten in chung zong karen kha thin veka karen kha
in chung alu thleng ta lo ti na ni chu kha kan a lal ma ding tiang deuh khan MCB kha a chuan hetiang sot deuh tele engmo kha asia ta wang a per thui maya kang pila ka thui deuh min vel ti na ni chu mo MCB chu hei electric bung resort tu ten an zuar vek boka siat lo tur om lewa tin cái mà này chuột MCB nghe cần lấy yang kia khác cần phải lấy đón lâu mi bùi chuột mo azuar tu te poka khan enzat nghe azuar tu te chon bar enzat nghe in shit fan enzat nghe in bua in chunga ti kha zo na chang lo kheta se electric bur azuar tu te pon te kinnan electric bal kha som vel te no chit chuan fan ceiling fan ten lo nei bok chuan table fan te ni chuan 10 ampere vel kha mang ta se tu chu apoi mo em na chu MCB chu current in chunga khan line lo fall se te chinan in chunga na ka lo thok ta te chinan ene mo lo khol ka lo ti ta khalaya khan ta khol man kha lo dik lo in lo sot pa ta se MCB kha apera bang khan kang me kha chuak don lo ti na ni chu MCB kha ain op throi maya chuan te mani kan vocal MCB kha chungzong en kan koi chole khan a thale mai thawa ka ai lal ma ding ti am che kha ni maya mo poi mo em chu amol thang beren mi pui te siat tura ka soi du tu electric hi kan fit reng in i tuna po an zom hal thei tur tu electric sui PVC war kan ti connection war hi a sui dum te a ma manen zat lo nuala in a sui te deu te hi kan mang ma ya in chung na ma hian khanem kan ngai le khol kan mang na sa me ma in tin hianin electric ban le helai me tarbok in car pona hian me tarbok kan huat lang pui ta ve kamo tu ta chuan kan sui man hi ate em ti kha kan ngai tu tu na po te tak mang kan tom chon thla ngal vek se ka duwa tu chu achan chu in chunga khan sui tha tak lo mang ma ila electric ban atanga kan polo na sui kha ate tuanin khanin adol lawa akang du lit to ka a zo lo ti na ni chu 10mm te a oma 5mm te khan san khalam ka chu ami puipon kan sa thiam lawanga helaya electric bung rozuar tu te na khan a sui ke ma thabe chi de lek he tarte kan mang du thaya chu wangin khol kang te po kan mang du thaya hemi bana tanga kan po na tu hi enge thang te khan dor nei tu te kha baron sen mani chuan engang ne lei tur khan se ron lawa a thale chalawan se ron lo ti na ne chu mi pui chuan azuar tu te khan an lo ko hu mai thei dona chu wang chuanin a sui lian kha an man nge nga ya tin chunga bal som te bal sari te kan lo tia lak pali panga kan lo bua chuan he tar hi mang don taila kan electric wiring na sui tunna chon ko par thatak tak a chuak ta zela tur ma chuak ngai lo kha tin ko par sui kan tia chunga dar zai om ve ka mo tu khami kha dar zai om ta ve ka chu ta chuan in kang mei la ka kan pon pel dan tur chu ka soi hi adik ngai ti ka chianga electric sui ban le me tarbok in car khan sui kang mai lo tur ti hitar te pon lo ai tu na chon hitar hi phan an war khop ma mizoram tu te mai po hian thei classic dona kan ti le sup do da mo enga pon kang mei te po chuak le lawang ti soi chei lawa chu wang chon ban le in car a sui kha ti thapot che number 1 a chuan chu ta chuan a le pe ka chuan number 2 na chuan an electric wiring sui kha ko parani lo pe chuanin kang me chuak du em ko para po tu na hin ko par ni ti khan aman ko me tara chen somliman te oma somriat man te zaman te ai tam te oma a thaber ber chu kan mang thei lawang maro chu in chunga hitar te po hitar pakhat te khinan ut sang khat alo ni ta ur sang khat te ut sang khat zanga te lo nia sang ni zanga te hi alo ni ta lama awat sang le tu ti na ni chu khan mang du do na ni tuan an uaring de po ka potsia de se kopar i anaran lo de hang sengin kopar chu asot mai lawa ti chuanin adol don boka chu wang chuan khatiangan man kha chuan i
càng mấy cái chuộc đón lâu thì cái sấy vol đồ đi tu chan chu ke man practical thil ti kan ya chut mi kan hai kum som de chuang zet electric ka lo thok ve to a tu wangin kang me kan tere nga anom lo lai te po hianin kang me chuak pu kha ma ni lo ka te po tu man om lo lai in vai ho lo te po kang bral tan thel thei lo ni kha ka chu electric wang ani ka ti got thei lo wa apuna kom lo wa ka se bok lo wa ai na po tu ni se karena wang hianin kang me le ka karen an tia tu wangin karena ni le po fiat lo po hian karen han kan pu thangot jel bo kamo ai nga po tu ne se ka soi tum tak zo ka chu khalam ka soi tum ani lo ka subject ani lo wa ka soi tum zo ka chuan electric wiring na sui hi a tha mt kha inject ka hal che nak tu ka tam te po hian ti chuan te khinan ka soi tong khan electric mean atira connection di line claim te ne report ma se changlai kan ne inten lo zawa mo in an thiat an sa thalea khata khanin i atira telephone ti item kha tira khan bal point pangani se som ten lo se som pani ten lo ti vela plak kha pathum ni se pathum ten lo pun ten paru ka lo ni ta plak ringo po khamo wang khanin i kan ngai tu chian ngai em chu kan electric sui hi a thato ke ma him to kem a safety mt kan ngai tu anga ya chuanin a hei kolkula te po hian ka ti kan mani po ka soi china miran ko ve ten son to mai la in electric sui hi thagro u connection war hi a hei in chuwaring nei a thalo do mai ka te khinan flexible chu sap tongania sia kan omanga fe lo thea electric sui flexible han ti kher hi sui tial direct te bal khaina na man tur do siam deu ania then ka tuan electric a sui pui do in chung a zaman chi ngamo flexible chu bal khaina tok le kania helala point thum chom turin banga te zaman om china mizoram hun thang sanga po ka mu fawa he hi chu ka thola ka pension ma po han ka soi sel na sa china thak wat ro ka tia khatiang flexible or clear direct ten ha chu bal khaina tok le khi ani than chai chuan klema mi hamsa le changkang chu adu pon du la copper or hlang khan kaltira flexible da chu atuam tu hemi rubber te hi alo panta karen pan tam kha asa em bel bom ti khan al pepa alzel in kang kha a thlen fo ta mo kan sui ban hi kan ulukanga kan ban le helai me tarbok in car kha a tha mt inject ta zomila poisa sem se lovila tin electric kan in chung zam kha a tha em hei atir khan bal level ang khan kan te tu na bal nga lai kan puntir sia kang me lo mai i thak ang utingam se thak se mo khatiang an ti khachuan plug po chu ka soi tu ang bok chuan plug te kha i chu man turan te mo an zuara man tura sarkar na sia mania ma se karen sang deu hantinan khan tam takin mang ta plug te poi kang rem rum powa kha ka chu hei chiat ni than mi vela plug te kong khar bora kan lo da ba thum te tu ti se ka soi se lo poi lo ma se machine call ti nan te an mangan vita ti chon atira kang me chuak bai lo se lo pi la lo sali to ka ramria lanten mo bazar lanten mo inan kalan chuasa na in kang hi tam em mizoram a hian mo ting zong kan pumpel theina tur chon tu na ka soyangan zong chuan kang me mizoram ach ti van doi ta tu thil chu lo thlen kan dan thei ni lo ma se tam ta chu kan pumpel thei ni ti hi ka chi ang via in tein sia ding var lak le mai ti chuan kan film khuranga chuan in chung kan ording ne te po hi kan chekanga kan in mual pho ni lo se ani le taka chuan kan hanti bofa department po boron le to chuang lovin kan du in electric bal kan bel cha in kan jawa in kan sepa ti chuan in avai te de pon form ten kan avai khan point som velang te kha kan han pun tir point som hi panga ten kan bel ta in kan sak thathen kan bel tlang po in te kan lo salian zel it atun la ya hian mo mami le mani kha engma kan hlau lem lawa lom ti po kan selo ning si thebeng war tu kan nei lo chuan an thiam om vek thawa tu wangin electric a po klema a senior de te thogrei to te a hi ron se a lebor naran te chu kan husit lam ni lawin
khang nga pi kha an sevek lo sai da department mi ningot ma se mo ne ma ho to lam deu te ron felo deu te poron se je te poron se ang chuan in khatian khan kang me a chuak lawang ti karing het lata kedli hi kedli te ni ta hi om zia chu thingpui lumbel a ran kan nei thewin karinga zo kholam jong te po hian thingpui kan han lum ta ti chuan helai kedli te hian dekchin mo thingpui kan lum kha ta hian kan filter luta kedli te hian kan thingpui lum kha ta chuan kan filter ta hian bong hute kan pol a then chuan chini te bela hen kan thum ta veka chuan in leng te kan lo nei chuan tian kan thli chuak mai thina kedli tang hian maro chu ni khuate lo rei hian helai kedli helai tak bela hian helai bora hian i ro bal tuk mai khan alo no phui ve theina samai kedli hi heng hi kan hret thlumin karinga helai kedli dot kwal vela hian ro na sat tak alo in siama ti chuan ni kho lo rei chuan thingpui kan han thli chuak ta kedli tang hian ti chuan kedli tanga thingpui kan thli chuak khan hei tuna hian asit in ka chi ameka kedli helai vel bor hin ta hian lai taka hian i asit tian kada ko ya zana ka chi ata tian lai te hin asit kada khat taliawa chuan soi saka nuama sikurai varte ra chin hi kan han hong ta ti hian asin kan hong ta te chuan sikurai varte thir zum ten ke te chung aten kan hol ngat maya arin a in bol hloi alo bet nget le to ka hol thak le thei lawani hela hin kutavaleng si lawa chu wang sikurai varte thir zum ten lai ka te chung kan hol ngat tamaya helai bora bol hlo tang kat khalo tam khop maya mi ta te kala te po kan ria lo karin lungte na sat takin alo in siama chu zai ngai te kan lo ni thin ta mi hring hi chu tiang lo chon kedli po hi helai bora hian ra ro bal alo in siama be thit maya chu wang chuan zan khat hi asitin ta hian asitin i kalai guten ka da on ta zan khuwa in ka chia ta zinga khan ti chuan i asit khan alo chia zop veka chu tu na hian kalat i kala chuak lo kan thichin nga akal aka kho te wiang kha ho te tu ni kha ho te tu ho turing ho lo ni achan chu nga ting ho te kan ti chun helai bora hian ro khala in siama bal kil tu kha hei ka soi se zeu thina asitin soi sa ila zana zan khoi ten kedli ten da ira helai kola asit kha khat de khen ka leita chun hei po hi kan ti le ma na nga in lo enanga te chuan kedli helai bal rol to wang khan tui kha hei adir thei lo ni chuan kan hol fai to nga hol fai hun to ta ka chia to ta zan khoi in te tin kedli hi kan hol fai kan khile ma na nga a ho har mai don ani hi abikin zo khalam ten i har sana kan tokin karinga kedli hi ta hian thingpui pol kan lo data a then chuan chini te kan lo thumsa ta bela hian thumsa ten kan nia a then chuan a hang te po kan da ena po chu ni se khuare ya chuan helai hian bol hlo alo in siama ru mai in siama chu kan han hol chu khan to bowin kan chuwa a per chok malamin per chuan a thi zok thei khopin la hian bal oman chu kan kedli a har chan na kan lo nei ni chuan helai bor hin a chin hi kan homanga ta hian sikurai varte hir zumin kan hola maserin aina tlak thadulo wang khan helai bor hian asit kha ka daten zan khuin ka da ta tian tuna pon kala data hi ala hot te to ni khamo hi kan honga kan ti fai nga lo en ru o ti chuan kedli mi helai bor mi kha asit kala i bota veka ti chuan ka hol fai to ta tuna chuan lo enula a ho zar tong lo enul mo ka o tuna bal rom to lo ka thu fai to hi ti na chang te kan lo riat theinan kan ti a ho zar ta mai khamo ka helai bol ro kha zan khwa si ta ka ti chuan alo chi an nip veka chuan tuna hian
ka hol fai to ta asit in ka chiwang khan ol samte school driver khan I kan hol ta hi tu chona hol jar jar te kha umsa thiam em khang kham Mizoram mi puitin kan tangkai pui karinga a hoviaw angin langna a pui mo ve tat boxi ani hei hi ka hen ni photta ang se ti chon helai bora hianin ba let tu rolo in siama thing pui kan lum renga thing tlang a phei chuanin a tu zan hian zan thlengin thing pui kan in le sami zo te hian helai bora hian rolo in siam via thing pui fe kan thak kha kan filter thona chung khan du ang tak takin alo fai lo khuari a chuan henglai bor hen bala lo tang ta mi ta te lungte lo oma kala te lungte lo omang chia khan hela hian rorun siam kha khan problem ai engmau kha ai asiam ta khan helai mi hen asit khat hian chi ila zan khuwa inten dai la ti zong hen tingila ti hian dai tlai wari la zinga chuan supervisor riam deu tin han hol leila atla top me ni mo ke de soi sak da thik pui lum belan ani la wahi hi thing pui kan lum ta dek chi te cafe kan kha ka chu ta chuan ta hian filterin kan filter song le ke le te kan da song le bok nu te kan pol ta ti chuan khatia kan lo man reng kha chuan rin lo kar khan bol lo khalo in siam ve kum te lo ve me chuan heng hi mitam ta kan harsana kan tok karinga a chunga hian screwdriver kan hol fai po kan hol fai thei manglo chuan asit la hian achin kan hong ta ti hian asit kha kan thun ta ti chuan helai bor a chuan hei tamangai lo reng na tlem te nga ya tian zan khuain ka da ta ti hian ka da ta ti chuan zinga chuan screwdriver chuan kan hol le ta chok choka atla top mai hlom rian pui khan dubo khan kan chu china do longa kan da a pir chok choka mai min per chuan a thip jok thei khatin khop khan ro bala lo siam theya chu ketli mang tu ten harsana kan lo to kan ni chuan ti khan la ya thir zum kan hol po khan a tla thadu lo lu to ka a them hle ka ku thi leng chi asi lo ku jung chal hi a chung avalet ai akala hi a koi ve boxi wa khan a sitin tian che lang zan khuain a siam nan ol sam ber chu ni ti kha mi pui suya ta karun tlang zar ni si rong kha o